ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me Government Primary School Puximen Kara hian Zirtir tu mekberose, Sorkarin zirtir tu mekberose. NTU Mami District Marpara thlen malok puk jing veng thang Government Primary School a zirlai sumkwa zet omna chuan zirtir tu pakhat chau zuhan oma mule kan Mizoram chung nge ya hian heti tak maya zirlai no pangte thingtlang khwa ania wanga ngai tha anni hi aril runa thlak hle in kasia kan thalai tam takle khathiam na mulo lian zirna ngai tu a mi doren hlo lop lop la kan tama kan ram ti na nilomi lekha ti po kan phakang tok to ka kan lo zir san ve chin ti ro naruak tam takoma soipui tu le ti pui tu nei lo chuan sarkara ngat phei chuan tin a har kan ti le zel sia Christian ram zaza in ti chin ram chunga hian rin phak bakin thil hi aban thing samol mol takem tun kan sarkar thara hian hetiang zong zong ti bo huam takin mi puin kan thlang thlinga tun hun ba ka an thu tiam lan chwa theina rem chang om do nem ni kan sarkar chak tak hian heng zirlai no pang sang tak thlenga du thu sam nei ve te hi arang lamin ngai to in bo zui se ti hi keini ding di collection ti chuan kan du tak zet ani ole tuna chuan puk jing VCP kan biakna hilongai thlatiang ole ama sain hei I kapu introduction min han pe la puk zinga hianin enge tuna ni nei chellai mek le engting nge kang kawang che ti vel de kha min han shil ma sa te che ala hey ke he pu lal mun moya kan ya pu jing veng tha hian village council president in ka oma o engting nge ka kawang che pu mun mi ti mai do ne ole ani chu ole pu mun kha ni min lama de khanin in press release vel de kha kan lo mo khami chung changa kha I shat zong te mi pui hei shat torai du ang chin te ti mayang mo khang te khamin han soi sak te che dro ne hai nimna kan thil kan ti ta kha chu hai no pang school no pang hi kan thane mangrang li tuka hey school no pang hi somkwa kan nei ani ziti tu na he pakhat chen en kola chu no pang an khoi thlak MMS na lama hian kan har sang ranga thingtlang kan in na la ya hian chuanin ziti tu pakhatina no pang somkwa nen kol mai chu ni ziti tu tat wa khoi thlak kan te ke ni Puxing Veng Thar Village Joint Committee chuanin thu committee thuin ti khan kan ti ta no le party ron chungin ani chu no pang som kwa zirtir tu pakhatina han en kol kha chu hau tak don hle maya I primary school em ni kha primary school government ani chu ani le zirtir tu pakhathi engti ka tang khan nge pakhat chawin nei na hi arai to em hey kumin chawa chang ani SCDP GT tu hi pakhat kan neya amaro chun tram kha top tak si kha chuanin pakhat chi kan nei tamar thlang ni ka hian tram top kha tun kun mar cha mo first term exam te kha ti khan ama achawin han be chawa yang khanin zeti tu pakhat chawin amaro chukha casualty teacher ka chu patni chu kan nei aming chon bron preve ani chuanin pakhat ero kha chu aron join du talawa pakhat kha chu keimani miron pia hei damlo na wangin tin thakhat ve kha chu kan in se thiama chon amaro chu hei ma chanchin kan se zui le ta silawa chu wang khanin tiang khan ma kan la thamai tamo chu pahni chun ron da te chu pakhat khati khana ron kal chun zom talo ti na ni mo chu khoi veng le khwa mi nge ni ring le pakhat tuna ron join chu tlang nuam ani ka sia pakhat ero chu khuwa pui ka aizol ani ni chu ka sia aron join lo wang khan ni pakhat chu aizol tlang nuam ani ka sia aron join hi chu
ani chu apan zia lo ve o tiro ani le engtin nge in malak tum na hi ti mayang engtia malak zel nge in tum ti kha soyarem chuan hei ma an lak tum na chu second term exam ma nge ya ziti tu aron pek miron pek bel lo ani chuanin school te po hi khar ngal la helaya ziti tu pakhat kan nei po hi milo lak chwa sak tur kan ngen kan tum deuh hrim hrim a o school khar to pangin acha chu mm pakhat chu no pang song ko nen college chu boi thla kang renga helaya om si om lo ni an o zo lo he pakhat class an kal lai pakhat pani class tum chu thiana all reng maya o o le khan ani o wangin mi pek bel mm ma chu school hi hon kan tum lo ani ani chu ani le puk jing veng thara hianin hetiang anga private school ti mayang mo khatiang kaushan school angte a awm ve reng reng em om lo hei e sarkar school UPS upper primary school le government primary school kan hi kan dei chunin ta o o ba ani ki chu ko school ti ve ka chu kan nei lo ve ani chu naupang an lain at awm hle mai a turo khatianga school an han chawl top mai a i ani chuanin enge tuna hianin china ka zona ang deuh thawa han malak na engtirnan aizawl lampanga te emaw khatiang ang hrai tu te han biak pawna tiang te khain nei tawh hrim hrim em han chho tiang vel te hei han sin chin te ama chuan helaya kan unit soi tu te mm te kha kan vati to a o minister te po kan vathena o o o ama ra che malak na om lo awangin tun hi kan thlen chan chu ni a ama ra che e lekha te kan pele anga kan poi poi le anga ta o kan ti theilo ani chuan school hi khatlang kum tlonga min kharsak pa pui kan ti lem lo ani chu ani chu awan zia lo em ve o sarkar lampun a rang thei ang berin ma lo lak sak chu se kan ti hle mai tin naupang ho te po zirna lama te le tin naupang enge englo a shim shim po kha an thahnem ve ang reng sia somkwa lai mai khanya khatianga school an han chawl top tur kha engtin nge in khobul borvel ti mai ang mo khamia te khanin naupang entir nan ti mai mai ang zel din thil thua lo khar ta ula sarkar emaw khatiang lampang ten enge lo ngei ven lo cheu sela ti mai ang apma po khanin thuin thlena an ngei ven lo chewa tuna hian lo ngei ven lo tang cheu ta sela no pang ho kha enge kho bul vela khan school han kal na mei turang chi te kha awm ve reng reng em hei kan venga ta ki em li hrui du khuwa hian Ocean School Presbyterian School chu oma sinda toya chuanin e chu chu kem li le achan ve bo vel an ta a a hlavang bang chuan hle mai a malpara hi ani le a sinot school tho chu chu o ken som pahnih lai mai ani le e tiang kha ni a khodanga lut tura ta chuan tlem changan har sa ve deuh ani chu ni ani don lutuk lir thei te nei lo phe chanin KM li lai be ba ka school a po he anau pang lampang primary ye lampang ten han ni le ngala chung te nan shwai lo phe chanin a boy thak don hle maya ti chuanin enge ka zo nan ni lem lawa han soi bel duang chi te khatiang chi te kha i neim hen ni hei kan soi du chu mm sarkar hianin min ngai puimo sela oh kan khotlang har satna kan tong na sem em maya kumdang ai chuanin pahnih te kan nei amara chu ang kal tha ang renga oh amari oh kumina pakhat chu an neya kan siti tu le chun chu akal tha a mm felang renga ni po hei oh sarkar po hianin kan ni lo na hi min ngai puimo saksela zirna hi hei kan tlan niam chak lutuka oh oh chungwangin kan thil kan ngen na hi nge class dai khop tal nilopon nge a omang to ka minimum ti sakha sarkar kan phut na ni sela ni chu te mai chu ni mai ro se a ole ole ani chuni sarkar lampun indil na te lo ngai ven cheu sela kan du sakhle mai no pang te pon kho ngai thak ole eng po chuni se hun lu tak min pe kan lom lu tuk o le ke po le ole
Miss, ini Pugzian Primary School, lo pangnu le Patis School lo pang songkwalai kan dia, amaro tu hei situ pakatcia kan dia bangin Wenchang Hill School khari kan tuma situ pahni kan dia amaro tu pakat la joy di poci aron pe a tunteng amel kan la mulo bangin nampon mi se tiam la school khari situ dai kan dai ma pa school hi kan khari to na nampon school kan khari ni lo se tiam turin kan ngai ma ani Kara Gian Zirtirtu Meferose Government Primary School Pugzimen Kara Gian Zirtirtu Meferose Sorkarin Zirtirtu Meferose Government Primary School Pugzimen Kara Gian Zirtirtu Meferose